He hei phaileng kum thar ruai thehna tur bawng a ni a ah thla kan la har deuh hlek a. Awmpuia e aw pasal tha chhar lian a um aw hmel an ti lang teh se um enge i hmang nuam em Kohhran kohhran phuar ngai te ni awm em Christmas leh kum thar hman vel na e aw tlangval chhar lian a nia um pasal tha a ni pasal sa aw he lampang hi bawng sa lampang a nia sachek vel te e he pua zo a te pu biak ngawi a te aw e kan buai hle mai. Tlangval a tha chung nunga valte a ni. Mask leh chuan tlangval tawh lo vang. Mask mask kan hman leh hunah chuan pu title. Mahse i zawnpui deuh ngai a. Kha kha chu kan mawhphurhna alawm a zawnpui lampang kha chu. Buai khawp mai. A tlu mai deuh mai a tlu leh lo. Pu Biakbawi bawng e zai kan talh. Bawng pakhat kan talh. Christmas in zai kan talh. Pakhat tho. Christmas ami leh tun min ang chiah. A kg pawhin ang vel viau a ni. A hmangtu a ruai kiltu tur zat hi a danglam vak dawn loin kan ngai deuh mai. Tlem kan tam deuh kan ring vawksa leh vawksa leh arsa lampang a kan ti tam thung a ni. Kum thar lamah mihring kan thahnem deuh zawk dawn a. Kan ring deuh a ni. Mi leh sa engzat an rawn haw a. Lawm khawp mai. Tlangval thleng lian a aw tlangval tih hi a lawmawm nge lawmawm lo zawk e hei pu Zothana a ni ha helai hi Tipaimuk road kha a ni a Tipaimuk road chungah khan tah hian. Pastor quarters panna kawng kha ei ei han siam vel nan an hmang ta a ni hei biakin a ni mai a tlai chhak hi tun hma har kan siamna hmun thinah khan har siam tawh lovin ti hian thuk remchang zawkin tui pipe hmangin an siam a khawpui lamah chuan gas te hmangin awlsam takin an ti a hetah thingtlang lamah chuan thing tuah tur te lo awm a ti hian thing hmangin rawng a la bawl a ni. He pu KV tlang mawi a ani hmang nuam tur a ngai ang. Fatu sachan vel a inti awl deuh hlek tawh a hei a then an thu chawl a ziding a te te a te e kan mak pate a kan inhmu lo hle mai. Hei Sangkima a nia hei Pu Rohlua te Pu Dinthara te he saw ta saw Zosanga te an nia Pu George a te umm hei te te U Bia aw ka u u bera a ni naupang lai hian a lar phai leng a ni lar hrim hrim u bia ti kha a ni tlat mai a aw u bera kha a nia. Heta pu pu MP a lo awm ve leh tho ni hi ti lamah pawh John-a te pawh an thu sawi ngawih ngawih tawh mai a ni e helai hi pastor quarters a nia biakin nen a inhne rengin ti hian pastor quarters a awm a a remchang vel khawp mai. Hei thian pamuan awm a aw i fatu ve lo. Nge zing kar reng ami? Ange a hahthlak em? Hei pu hruai chu a ani pu hruai a enge fatut kan sa siam dan vel te fel fai deuh hlekin sawi thei em aw engzat vel nge. Tunah tukin zing kum thar ruai ah hianin vawk pali kan talh a kan vawk talh hi quintal hnih leh 27 a ni a chuanin. Vawk pali chu vawk pali chu khawi mi te nge? Phaileng ah. Tual chhung vawk. Aw tual chhung vawk leh ih tlang nuam lam vawk pathum kan talh a. E North East tlang nuam. Aw. Aw. Chuan. Chuan tunah hianin bawng pakhat kan talh a quintal khat leh kei 47 velah kan chhum a chuanin vawk hi quintal hnih leh kei 50 velah kan chhum a ni. Aw e kan kan hniang hnar ang maw? Hniang hnar turah kan ngai. Arsa lampang te. Aw lai saw arsa patu ho saw va zawt teh engzat nge tak chiah quintal Kan siam tho a. Kan siam tho a ta rawh. Aw kei sawmruk kan kang dawn en tin ka hria. Thil dang a lo awm em? Aw sai thei lo tan saw lai sawnin sa vawksa leh bawngsa arsa ei thei lo tan saw lai sawn sangha leh alu an fry a an buaipui mek a pastor quarter kawtah sawnin chutiang chu kan dinhmun a ni. E a nuam viau dawn e kan hniang hnar tur a ngai ang tawh. Hi pastor quarters lamah pu PC buat a te. Camera an awm hi chuan in hmuam up hmak thei a ni hi mi in siam rem thei mi enge arsa ezai kan siam theih. Hei arsa lam hi kei ka khawi loh lam a nia. E i leng phei aw a nih chu Pu MC a te ho in a hriak tawh. Arsa hmun chiah pawh ni lo deuh. Arsa hmun ni lo chiah lo aw sa ei lo ho sangha lam pak em ni. Sangha, alu leh artui bawng hnute tih vel a ni. Aw, sangha, artui leh bawng hnute. Pu Aref a, Republic atangin i rawn hmang chho a. Enge, Phaileng chu nuam em? A nuam khawp mai, thlam muang ruih mai lamah chuan. Umm, enge khu lampang nen danglamna te awm em? Danglamna an rawn lo e, he lampang a nuam zawk. Christmas, Christmas i hmang em? Hmang lo. Kum thar hmang tur hrim hrim in a kuma hruai pawh a tul viau. Hei KTP min over san tawh a pavalai lamah hruaitu ni chho a. YMA ah secretary thar khawtlang hruaitu leh kohhran lamah hnar kaitu tak tak ang chi kha. Hei zai thiam ania Pu Lalthavunga. Chemte kha lar zawk tawh. Chemte siam thiam a lar pui zawk en tia hei. Aw. A rawn hawi duh miah lo hei ani hi chu. Aw a rawn hawi ta chiah e. Um a tha e. Aw ka nang mat. Dina a nia lai mi hi ne kawnga kan ti mai a aw an thian ho hianin lam thiam a inti tlang vek a tu ber nge thiam ber hriat ta lo a ni is phaileng dancer engemaw nikhua lam tu ber an ni a he pu Matluanga LHB zawn nei tute an ni a he pu Biaktea he pu Hlena. Phaileng fatu te aw Christmas leh kum thar ruai ruai committee assistant secretary hei hianin Christmas ah pu biak te mi engzat vel enge ruai theh mi sangkhat za leh sawm pasarih mi sangkhat za leh sawm pasarih in aw fatu tel lo mi zabawr vel kan aw e Ruai kik pawh kan thahnem viau e, kum thar hian kan thahnem zawk dawn in in hre deuh em ni kha? Aw sunna ih kum hlui thlah zana sunna kan neih ang chi avang khan khual ral atanga rawn kal kha umm ni theih awm tak an ni aw phaileng khua vek ni tho si kha khual ral atangin a lawmawm e. Deuh ber a ni zuali te chutani lampang salad chutney eh hei sawi dan ber te in ang lo a tiraw a lam lo deuhin chutney an tia a thenin chutani an tia. A thaw tan ni ti thlenga lam te pawh an awm thei awm e. Mapui chu YouTube a upload dawn chuan tih lan hlek loh tur. Tul leh buaipui ngai ang ten buaipui zo a hei an awm awl tawh vel a ni hi. Remmawii te Ramnuni te Chhuanawmi te Chhandami te eh Beki te aw an in la vel eh in la no vel hlawm khawp mai a en chhe lo hlawm asin tiang sawn biakin ah sawn an inkhawm mek a. Aw he ti lamah. Nula chhan dami te Diki te eh khai va awl tawh awm ve kan rawn kal har deuh a ni maw tawh in buai lai kan rawn nang hman lo va umm mahse in buai tho a ni tih kha hriat ta a ni tih hian em em mai na hei hi kohhran hall a nia kohhran centenary hall umm hall tha deuh mai a ni a ti hian a nuam em em a ni. Aw an awl viau tawh maw helai hi an lo awl kim lo deuh hlek a hmarcha aw aw hmarcha her dip tu tak tak an nia umm hei hi foreign lam atanga rawn kan chah chhuah a nia tute hi umm Lalseni thlalak hi chu youtube lamah in hmuh fo kha then chuan umm mahse tunah hian a hmai a tuam tlat mai a umm a chapo lo va a uang hek lo an hmel hi chu an hmel hlim hlim hi chu chhe hran lo an hawi her hi a ni aw bye bye umm bye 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 kum thar chi bai zel ni mai te rawh umm. Chawhma inkhawm thingpui in tur inkhawm bang te in tur thingpui an lo buatsaih mek a tihian umm tihian lo inpeih at in an awm tawh a ni fatu te hriat tur leh mipui hriat tur heta tang hian puan chhuah a ni thin a umm hei office a ni. Hello. Hei primary school tukawt a ni a chawchhumna hmun atan helai hi an hmang a. Ruai vel an an inpeih khat tawh a tunah chuanin aw helai ar chawchhumna emaw ka ni ngawt a a ni leh lo chawchhumna hmun chawchhumna hmun atan helai hi an hmang a nakina ruai the ruai te kan kil zo a umm han buai leh chung chung aiin hei an an hmun hma vel an lo ti fel lawk a umm an lo inhma khua a ni an hma khaw hun tur atan hun awl neih lai kha an lo chuh lawk a ni. Mipui mipui chetna tur vel a ni a hei pu nghak a te lo phiat fai hluau hluau mai a in buai em tun tak chu a awl lai tak a ni a tem aw fatu in aw a in sing sa a a in tifai vel a thianghlim taka fatu mipui ei tur an buatsaih theih nan. Helai kan har bun zing lama kan bun te pawh kha kan thian fai e e e aw helaia tukina an sa chhuan velna te motor in bawlhhlawh an paih fai tawh a nih chu. Pastor quarters ah kan lut a hei pi Nemi a ni kuvar ah a nu ei tur kan pastor ber hi damlo kanin a leng chhuak a ni chu aw kebran lam aw bial chhung kohhran dangah a nih chu. Chuan in hmang nuam em Christmas te? Aw, kan hmang nuam e. Tichuan nangni hi in chhuak dawn? Aw, chhuak dawn. Engtik nge in chhuah dawn? January ni 12 ah. Ehe, khawi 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 post ah nge, khawi hmunah nge? Thuampui. Thuampui Aizawl bial chhungah, ah khawpui chhungah in awm tawh dawn ni maw? Ehe, khai ngaihawm dawn hle mai. Nangni deuh mawle. Ka rawn post zeuh zeuh thin pawh ka lo chhiar ve ziah a. Hei hi East Phaileng Pastor Quarters a ni a umm Pastor Lalremliana nu a ni hei hi umm dam lohna hrang hrang ten an tlak buak ve thin a hei tunah chuanin a thu harh peih a a lawmawm khawp mai tawng thu chhe lo ah a boral mai dawn emaw tih tur khawp te khan an awm ve a tohhran mipui ten kan tawngtai pui thin a hei. Tunah chuan a dam tha leh tawh viau e, kuhva pawh ei leh chiah chiah thei tawh ania. Umm. Umm. Mipui chawdawhna tur leh a han chet han chet velna tur an buatsaih mek a, a then chu a hei an awl thawng ang reng a thu dar dar tawh a, sa a hmin ti tih tawh a, hmin deuh vek tawh a aw. He ti lama pawh hi aw mipui dawh dan tur bawng sa hlang tih te a inchawhpawlh tih te vawksa nen a inchawhpawlh tih vel te an tar zel a. Umm kohhran chauh kohhran choka lamah umm zawng tah te an ziat a hei hi chawikhama in tur thei tui eng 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 tui nge hei hi hming te limbu nge nimbu vai ho in an ti nimbu a umm Gujarat tih te Marathi tih lampangah te engtin nge an tih ang le tih te Nancy hian a hre deuh em aw ni mai aw Mizo in kan ti limbu Mizo kher lo pawh chu Gujarat te Marathi tawng te pawhin limbu an ti tho a a inthlahrun awm loh sahbawn te ka in sahbun an te ka in sahbawn kan ti tawh hei pu hming thang zual a ani um rempi rem thang hi pasal duh lai ani aw chachhum lampang ani chu no zakua sawmnga e mi engzat nge ei tur a inrin reng reng a tizat mi sangkhat Christmas ah khan sangkhat chuang in maw hreh bawk a ruai ruai kil kha umm e khan kan hniang hnar viau dawn e hei hi tlangval a hla sang a ani sangtea an ti a kohhran zaipawl conductor ani umm enge sangte in vil vel a chaw chu em ni hei kohhran choka a ni a. Kohhran choka umm hei ruai ruai siam huna duty turin tleirawl ho an rawn umm neinunga neinunga hming ka hai tawh dawn lo a umm an rawn tleh chho. Biakin tualah an rawn tleh chho biakin an rawn thawk khum an rawn vawih khum Ruatpuia hi hei a thiante hianin duhsak takin tihian an nawr thin a. Lalrempuia hi ka hai tep a umm ramhluna te umm Rempuia Shillong a sei lian ania umm Hluahluai hi cham cham dura sei lian a ni thung umm aw hei tleirawl dang ho pawh a rawn kal zel a umm kum kim te aw a zei zei in ti deuh chu a rawn bai bai mai a ni Christmas hma lawk khan pu Sanghmingliana hi a leng a inkhawm kha a lam zak zak mai a inkhawm bang in a thleng kha ah ka chau deuh thut mai a a ti a a hnuk a chat ringawt mai a boral ta hlauh mai a ti hian. Kohhran Christmas leh kum thar Lengkhawm hi an thleng ta a tihian an inah hian zai mup mup reng mai a ni. Fatu ho in chawk an ei hmasa dawn ni hei Fatu advisor ka nia kei hi aw ei dawn ni hei. Tui khawp mai. Ri leh zel ang e. Umm hei bawng hnute te min pe a ah ei tur zawng zawng ka dawng vek mai a lawmawm khawp mai umm. Puar dawn khawp mai kum thar ruai umm tui khawp mai. Ni zel ang mipui mipui ruai kil a lak te kan tum dawn si a umm. Min pe hnem lutuk a e hei ei zo vek lo mai teng puar lutuk e kum thar ruai aw an dawh tan e mipuiin. Counter hi saw lai sawn a awm bawk a tilai hi a awm bawk a he lam pawh hi a awm bawk a aw. Zawng hian hmel a lang chiang dawn lo tlat mai a. Hetiang huam thu a mi lo te chu lo tluk rih lo hram hram ila. A tar e. Thutna lo awl a nih pawhin Centenary Hall chungah khan a mipui lam kha chu lo lut buai lo hram turin a inmel a ni. Ruai ki kil turin mi rawn inhnawh chho mup mup mai kum thar ruai eh khai a nuam dawn khawp mai. Centenary Hall-a kum upa eina turah khan sa kha chikim in a awm a, hmun dangah kal buai ngai lo a ni. Kum 70 chung lampang lehkha ei tur te. Hei Pu Than chung nunga a ni aw jacket sen hai. In chhungah hian Marvel lam atanga luh thei tur a ni. Pathana Coordinator aw. I sang ei dawn. Vawksa nia. Eh. Vawksa te pawh sahlang. Aw. Nu eng i puar deuh nei rawh aw. Eh nu sang i te pahnih. Hei hi Pu Zakhuma a nia, Upa Zaluta umm hei Upa Lalhmingliana Lalvakvai tih hla phuah tu kha Ngaite Vanlalna vang pian ni umm hei Pu Sawma hei Upa Sangluta a ni thung a umm aw eee ruai kum thar ruai kil tur umm. Hei phaileng tlangval hriat rengi phaileng tlangval pawt a ni rawh i va nalh em em. Sang lian sang mawi sang kim sang zel i te. Ngai nuni te puar deuh nei ru aw. Aw pi Bye bye Biak dik a E Sangpuii bye bye aw a zei thei nia aw Sangpuii chu pachuau a ni miau a Ma ve ni te Vegetarian Presbyterian Lawm kim a E in tlar thui khawp mai hei a te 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 a nghak reng a e aw a chhuang a ni nupui chhuang a ni hi. Aw bawhchhiatna sualah hian tlu loah hian in ngai ve tlat a aw football thiam viau ang ti awle a tawk e helai hi satak ei thei lo arsa aw hei arsa dawh ho an nia e khai khai khai. Aw la rawn kal belh zel dawn e hmun dang kan la leh ang. Hei sa aw lui sa lampang ei chi sangha lampang an ni zualbawi te eh upa nupui an nia aw sangha ei tur ho an tam nen Christmas leh kum thar an thah liam ve tho a ni an puar an puar ve tho a niang maw. Artui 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 te an hmeh a e tlangval mah hruai a ho in hermawia te aw henu hian chhang chhang min pe a ni chhang den sa chhum sa thlap aw chhang ban a han ti deuh kher umm umm he lampang counter ah. Ring nula ring zeli te an nia tlangval val te a tlangval thar lian a aw pu biak a pu george a eh hetlai hi dawh nawn dawh nawn na hmun a ni umm dawh nawn na hmun counter a ni dawh nawn na counter an nia an hnung vela. Mipui chaw ei saw kan la leh ang. Umm. E pi sawmi te. Umm. In ei tui em? Aw. Nula Estheri off bawngkawn lo zawk ram hun em ni? Ai address mumal pawh nei lo hei hian. He te te pawh hi kan chhungte aw ka chhungte ho an ni hi. Chhuangtei te e khai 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 kha kha. Arsa kha dah phak ber ai tih chu hman kan awm thei a, arsa khawlai ka ti arsa. Pi Mai Ruati nulat laia ei dan ang deuh tho in la ei a, a la ei no ang reng khawp mai a. Hawi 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 aw. Chaw bai rawh le. He ti lamah thar tei te chungin an lo bur ve a e in ei puar dawn em bawng sa ni mawi nei e khai pheikhawk hrui chat hmawk in ei tur aw khu te khu ruat feli te thleng an sila um lalma bi te He lamah nu dai lovi aw U Thangzuali Pi Thangzuali aw a nula leh tawh a nih chu hei kan MHEP hruaitu te umm. Hetah hian ka ni thang mawi te an nia hei hi a ei puar em aw aw lal ding lian te aw pi leh pu te bulah chaw ei a saw. Hmun danga mi rawn sem tur kan nei em? Thanpui a eng va eng ve umm ti thang zau i a up umm pi hmua ki te biak dik ki te umm i aw he lamah ve bi te bawk kha umm. Umm in hmuh har vang aw. Lalpui enga te aw aw mah engi te zawng tah te an pai deuh thlap a e in to delh vel khawp mai a. Ehe heti lama inhmang chho ni maw? Aw biakin sirah te hian rem remah te hian chawn ei zel a hei lal biak dik hi a ni aw hei hi naupang lai atanga sei lian. E an chaw lak a tha viau e cham a i phuh thawt ang i nui nui thut thut suh hma mi te phuh thawt ang chuan fe a chi loh lutuk um ram ngaih ah pawh chhe lo vel thei khawp mai thak thing bazar velah um sawi vak lo ang hetah aw pi mani te tawi te um van ro i um kan sawi e tawi a te kawk a te lal bj te khaw nula nula kha chaw ei ve em um Lawmsang i bye bye Engemaw zat a kan bel tum pawhin a ei kha kan thanem leh ta si a, in report na lo a kal kan tam si a lang a, Hei pu chuvang pu chuan Malsawm dawng a ni a a lian thei tha nia hram chuan aw chaw ei rum thar ruai a kil mek a ni aw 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 a tha e. Hei vena te chhungkua an ni thung a ma biaki te ah ah an han inbual fai chuan an hmel chhe bial hleinem ah nu eng i nia in pak kawng e ka hre lo ehe e sangha lamah maw aw nunpuia te an nia hei lai aw mawi te te. Awm tawh lo niang. Nuzami te Nutei te aw e khai saw pah pari te upa nupui an ni bawk a an ei polite tawh khawp mai hei an ei hawng hawng tawh lo reng reng umm Sangtei te hian zak zum awm deuh hian tia ei leh teuh thin a aw le. Pu Thawmawia te pi siam thar hi te an ni ball thak hi a paih te atang chuan siam thar tih chu ball thak umm Delhi lam Delhi lam rawn mami rawn mami khat leh chiah umm pi siam te te nei tui em umm puar deuh ei tur aw umm e dul tawp dul tawp khi phuk te kha in lo ei ve ngawt ang e hei muan khi man ei tur a tia helai hi kum sawmsarih chung lam aw pi hming mawi te kum sawmsarih chin chung lam an aw leh upa kohhran upa kohhran committee chin ho eina tur an ti ania tiang hian thil fel hlel hi awm leh tlat thin a saw thil duh hmel hriat nei tha deuh hlek an ni pawh ni maithei ni a hetah pi Murit te pi Thlani te aw ka Pu Rokima pasal tha Pu Rokima te umm ti hian hetah hian tan ang e umm e e e umm he lamah hian lai la a va eng tha ve aw aw Parema ei tui em aw umm fatu ho in an vil vat vat a ah upa lampang an nia umm duh tawkin ei se an duhsak em em a ni umm aw hei kan la e. Aw hei lu siami te an nia pi dengi te aw nupari te aw heta hi mup lampang an hruaitu pu Johana a ni umm. A then chuan lo kham hman tawh a puar deuh a ei tur umm heta hi pu RS Lalrinpuia diet a an lecturer a ni aw umm an hei hi an nu hming kan theihnghilh tlat thut chu le umm Machhungi aw khawi khawngaih post kha Saiha aw ah ani hi JE ni thung a umm helamah kum thar hmang turin an rawn chho a umm an ti khawp mai umm puar deuh ei tur aw. Chaw ei kham apiang in turin theitui ti hian an chhawp a umm. Limbu tui nei a ni. Chei phei kha choka bulah khan dah tur a ni a, kan chei phei danah khan kut sil lovin a piah deuhah khan kut silna a awm a, tin gate bulah hian kut silna a awm bawk a, kan. Nula tlawm ngai ten mipui chaw eina thleng an lo sil nghal char char a tih hian umm he fakawm tak zet a ni then te chuan veng thenkhatah chuan hlawhfa te pawh lain umm hetiang thleng sil tur leh seng fel vel tur hian hlawhfa te an la thin a ni awm e hetah chuan chutiang ngai loin nula tlawm ngai ten thleng an an seng fel a an sil fai nghal thap zel a ni umm a van nuam so so em. Kum thar ruai te kan hria a hlim takin kan ti suau suau a a nuam em em mai a kum sanghnih 23 lawmna a ni a umm nakum kum sanghnih 24 hi hetiang hian kan hreh leh thei ang em tu tu hi nge thleng tur tu tu nge thleng lo tur kan hre si lo a. Ah kan hun tawn chinah hian lawm ila kum thar he kum hmu phak lo hian mi tam tak mual an liam a keini erawh chu heng kum thar kan han hmu thei te hi a lawmawm em em a Pathian malsawmna a ni tih kan hria a lawmawm em em a ah kum thar hmang hmang thleng a kum thar ruai theh tu zawng zawng hmun hrang hrang a mite ah chibai kan buk vek cheu a a lawmawm kan tia Pathian hnenah lawmthu sawi theuh ang u khai.